The Pepperman man la hian le khamanga siam mi pakhat hi a oma Pepperman tia ko ania kho pakhat dal an ti kwa hian a chenga chu community chuan mi mak tak tak te chuan ho em maya noi sa siam tu te chuan huwa a doi thiam te le an ma ni tiang ti ve ngai lo shim chuan ho em vek mai ani Pepperman nan ti po chuan ho em ma a chan chu mihring pa ngai chu le khamanga siam an ni lo wang ani chu thelawang chuan Pepperman po chuan na ma chuan ho thei hle a le khamanga siam ani wang chuan anun dan chu har sa hle a eng tiklai mai po hian mi tu emo hian na kal son nge chul na turin me chu ma nai taka hian an chem rang china thli te thot chang a piangin ko thera hian thli chuan a len dai chin boka ro a sur chang po ina hu vek china a in ti ro nan hun re tak ama mo china ni a che chual ve piang na taksa chuan in hlom chuar vek china ti chuan ama a in ti mar le angai china ni a chang chuan cafe a emo office a emo te a om chang hian mi chen khat lokalin abana te chuan thel engemaw zia an ron tum china har sa le shom ti takin anun chu manga midang zong te anga mihring pa ngai ni ve chu a du hle china ni ti chuan ni khat chu Pepperman chuan a lan dan thlak tumin a ril ru siam ta a chhuaka rong a leya mihring taksa lem chu ama taksa chuan a ziaka mihring pa ngai ang tak tur lem chu a ziaka ti chuan a be sei dan chuan mi te chuan an mu huna chuan mihring tak tak anga an mu a be sei ani ti chuan a lan dan thar midang te mu tir tur chuan a chhuak ta ama sabera chuan mi te chuan ko thlera kal lai an mu chuan an mani anga mihring pa ngai ni ve tur an ngai maya masia local nai ta ka chuan thlia thota wang chuan a taksa mi le ka phek te chuan cheta a masia samero chu a che ve chuang haulo a chong lai te po chuan aka chu a che reng lo bok mihring ani haulo ti chu a chiang ta hle mai ti chuan ro alo sur ta a rong in hnoi te chu a re ta vek maya ti chuan Pepperman mai chu lo ni le ta mi zang chuan an nui vak maya chap chungin a tlan ho ta ani chumi hnuah chuan lekha khawng hmanga siam mihring taksa lem siam a tum le ta a ti chuan chu lekha khawngah chuan mihring taksa lem a ziak le ta a thawmhnaw te chu hak tira a topa chuan lekha khawng hmang bok chuan mi leka chu a siam thei ta a mihring ang taka siam su chu a neya su chunga chang chuan a mit le aka chu a ti che thei boka chu mihring taksa ang taka siam su chu ha chen fowa a topa chuan a chhuak ve ta nge a tun chum ma hi chuan mi puite chuan mihring tak tak anga an ngai ve mai ani masala Pepperman chuan a kalna tur kong chu mu thei chuang lo atan chuan han kal kwal vel pa a mit le aka ti che rol chu har sa thei hle ni kha chu kong puya kal lai hian tluta thut maya le ka khong chu a cheveka ti chuan a lan da na chuan accident rap thlap tak a tok hi ang hle a bul vel mi te chuan aw na sa hle boka he pa hi a in hiamania ambulance ko ro antia Pepperman chu a thawa a tlan ho ta hala chumini chang chuan voi khatma pona a chhuak le talawani ma se ni khat chu milian pakhat he chu kwa chuan lokalin khopui chu be ta chia maya in te chu la in a chhonga om te chu a e zo ta vek maya ni a thil mu ang kim mai chu a ti che vek zel maya ti chuan chu khwa cheng te chuan an lau em a ring taka avin an tlan che ta veka Pepperman ro chu a tlan che ve du haulo mai nungdama ve reng san tur nei na in shelawani mihring tak tak eng tika ma ani ve thei ngai don silova chu wang chuan atan chuan nungdama reng po chu chura tilawani ti chuan chu milian tak mutur chuan a chhuak ta a nang milian rap thlak pa local ta che Pepperman chuan a tia min ron that ro atia chu milian chu ron in herin Pepperman chuan wi tawak maya ha te reng mai ye ti chuan le atia Pepperman chu rapta ma se Pepperman chu a thi chuang lo a chan chu le khamanga changa siama ni wangani a taksa chu in hlom chu ringot mai chawani milian pa chuan a ke alak son vele chuan ama chu ron in timar chali a he thil te ro hi ange nia milian pa chuan tia karap chung point thi chuang lawania athile a
นังมีเลียนรับทักป่าเราก็ละมินรนทัดตะเจอเดียเดจวนสูมีเลียนจวนเปเปอร์แมนจัวรับปรับชีนะมาเซจุดยังเปเปอร์แมนจวนลมจวร์ปวดจวนไอติมาเลเซลไม่เด็กตักจวนเปเปอร์แมนจวนน่าเอ็งมานี่เฮาละวันนี้มาเซจูมีเลียนปากเลจัวฟันด้วยมาวางินเปเปอร์จวนอาจปิลน้อยมาอักเลียจังจวนที่สนาเราชวกตาโอ้ยอังติงเยโมเฮมิเลียนเฮียนมินตินัดเทียงเลยโอ้ยเละเปเปอร์แมนจวนนิ่งตะเฮเฮมิเลียนป้าเฮียนถาเทสีเราจวนหัวเลี้ยไม่ตุ้มตะโจกะกัลโบโรตีนเปเปอร์แมนจวนตะวักมายกัลละให้ดูจวนขดังเฮาไว้จอกไม่โรอันนี้เราจวนนี่ตักษาจงคักอาจชุมเล็กมายังอัติอานี่ลุ่นโลเวจวนกะโลเมจูมิเลียนป้าจวนอัติอากัลโบตานี่ที่จวนมีปุยจะจูเรากัลคอมเมนลิมตะกินันเอาตะดูไหมมินชันฮิมันนี่ที่เอาเวนันลิมเมมาเปเปอร์แมนจวนก็ฉันหิมเจวอโมอัติอาฉันยังมาเอาไงตัวเฮาละวะมาเสียทุดิกันนี่มีเลียนค่ากัลโบตีร์วางเงินเขาปุยจวนฮิมันนี่มีปุยจะจวนเปเปอร์แมนจวนนินเขาปุยอาจวนนั้นกัลปุยตาเปเปอร์แมนจวนจานเนมาวางเงินเปเปอร์แมนปวดจวนเอาซ้ำเฮียปาร์ตี้เราปุยตักอันเนียจุดตาจวนเปเปอร์แมนเละมีเลียนป้าจงจางจูหลายนั้นซาบกะมีตู้ปอบไม่จวนเปเปอร์แมนจวนมังไงเมมเฟกมายนี่ไม่ดังแต่อังนินมิชิงป้าไงอันนี้เวลาไงลมมาเสียจุดเทจวนเสียในตัวเราก็ปุยจวนฉันหิมเมียวันนี้จูมินีจังจวนเดอเขาไม่ปุยจะจวนอย่างที่มักมาอันหัวเหลือตัวไงแล้วว่าตัวนาจวนที่มักอันนี้ตัวพอจวนอันไงนาอินอันมังไงเมมเฟกไม่อันนี้ก็ปุยมีทารันเรากะลับยางินหนูจะเสียมตัวนี้โดยเทียมันนี้เปเปอร์มังเสียมจบปอนี้เสอมจวงเราโดยเขาไม่ปุยจะจวนนั้นเราล้มเมมฟักเซลตัวนี้อะตบตา